te ngaihdan inang lo leh inpuhtawnna kan neih thenkhatah i ding lama thu ten vei lam te hi an hlim hlei thei lo, an lawm kim lo. Lunglei lama University, State University awm tur hi an lawm tawk lo a ni an tih kha a dik a ni. A dikna chhan a awm a ni. Keini i vei lama thu te hi chuan amendment chauha University an neih tura hi ti lova an pual liau liau a, a thar hlak a, University bill neih hi an phu kan ti a. A hmaa Aizawl tana siama kha repeal selangin a tharin kal rawh se tiin Aizawl ami hetianga tur an tih ngaih ang ni lo hian resolution kan theh luh ah ngat phei chuan Mizoram State University Headquarters Aizawl a awm tur hi kal tlang selangin a thar hlak Lungleiah Chhimbial mipuitena an inchhawr turin din ni rawh se tiin mnf mla zawng zawng hian kan theh lut a ni. Chutiang tak chuan hetianga Aizawl ta tura siam tawh Aizawl rilru tina a Lunglei pek hi dik tak chuan Zoram chhungah inpawh awm hi kan duh lo a ni. In unau kan duh a ni. Chhim leh hmar tih kan sawi kan sawi te hi he house ah hian a mawi lo kan ti a ni. Vawiin nia Aizawl atan nikumah tha takin kan sawi khawm a, kan member zahawm tak Aizawl West ii bialtu khan engati nge Lungleiah ti ti ni tak avanga an hak tawh loh bik tura in ngaih tlat a, hmuh hniamna in nei mi a tih kha. Hei hi keimahni rilru put phung a ni lo. Nikum lamah khan i vei lam atangin Lungleiah awm rawh se kan ti ngawih ngawih a, aa Lungleiah chuan class college panga tal a nia, pahnih chauh an nei, an tlin lo an ti a ni. I ding lo mi ten chu chang a ni lo, airport hnaiah a awm a ngai, visiting professor ten lo kal dawn anga airport a hla si a, a thei lo an tia, chhim lam tana sawitu an awm lai pawh khan a thei loh tih zawng zawng chhim lam hian an size thlap a ni tih hi he i ding lama sorkar kengtute kan rilru an tuh tawh vanga sawi lo thei lo kan ni. Keini in chu vanga lunglei lam kan sawi ni lo, kha kha min tuah vangin an ban tam na in nikumah khanin Aizawl headquarters kha min dah a ni. Tin an sawi an sawi a, a hmasa ah mnf sorkar lai bul tan chho a nia tih kha a dik thlap a ni. July ni 31 2023 ah khan khatih lai Council of Minister khan NEP 2020 a inbuatsaihna atan hian Mizoram State University siam hi a tul a ni kan ti a, chumi atan chuan a ngaihtuahtu tur committee te pawh kan siam a. Khatih lai kan Minister zawm tak Doctor R Lalthangliana khan October ni 30 2024 khan vawi khat chu a meeting pui 2024 ah 23 ah a meeting pui a ni. August ni 24 2023 Pu Deputy Speaker ka sawi sual, August hi 29, 2023 khan a meeting pui a ni. Ni 34 vel chiah University Drafting Committee kan din atang ni 34 chiah Mizoram election puan a nih vangin mnf sorkar khan thui tak a hmunah Aizawl ni rawh se, Lunglei ni rawh se tih kha kan rel thleng hman lo, Cabinet paper a rawn lut thleng hman lo hrim hrim. Cabinet a engkim tih luh hi chu sorkar tuna zpm kaihhruai lo kal hnuah Cabinet ah lut a, nikumah March ni li ah he house ah hian he Mizoram University bill a hi pass chauh kan ni. A zin kawng kan la ngaihtuah kan sawi tawh zawng zawng thlir khan vawiin ni ah hian awlsam lutuk a hetianga kan thlak leh hi I vei lama mite, Pu Deputy Speaker, kan rilru natna em em chhan pakhata chu he Assembly zahawmna hi vawn a ngai. Nikumah kan pass a, kan sawi a, hetah a tul a tha, kan ram tan NEP 2020 en hian hei hi a kan kal phawt a ngai, kan sum size in a pin lo an ti ngawih ngawih a. E, a ni lawm ka ti kan pass pui a, tu pa thuk thawh that avanga Han thlak thleng leh thut thut ang te hi a dik kan ti lo. He ram rorelna zahawmna hi vawn nut tul kan ti a ni. A dawt leh ah chuan kan ngaihtuahna lian em em chu vawiinah hetianga kan sawn rum rumna chhan hi Mizo society ah hian impact tha lo tak a siam dawnin kan hria. Tuten emaw bana inru vava. Tuten emaw sorkar chhuahsan invo avanga ram hnuk tur thil pawimawh kan mithiam ten an duan an ngaihtuah uluk em em a political party thinlung pawh pu lo research base in kan mithiam te ngaihtuahna fuan khawm ina an tih a a tha e kan tih a kha tuten emaw an nawrna avanga hetia kan tih hian mahni lawkah eng thu nge lo thleng Champhai lamah chuan thalai pawl ten an mla te ban turin bang turin kar ve rawh se tih te kha lo awm mai sin, a pawi lutuk. Kan duh a nih chuan tha deuhin house ah sawi leh ila, in rawn ila, a tu leh kan repeal anga, a tu leh university dang pahnihna pawh kan siam anga, kan ti tur a ni dawn lai a, vawiin nia zirchian pawh awm lo, an va puan lai te khan aw. University thar kalna tur atan Government Aizawl College office tur te rawng an lo hnawih a, an thutthleng te engkim an lo ti fel a, Directorate a awm zawng zawng buaipuitu te chu an va phu nasa em, awm ngaihna pawh an hre lo. A ngaihtuahtu, a buaipuitu te pawh khan buai sin. A dik tak chuan nikum lawkah te khan Kan Higher and Technical Education Minister pawh khan July ni hnih 2025 khan State University thut hmun tur Luangmual, Government Aizawl West College hmun tur te pawh kha a zuk tlawh a, chutah chuan Education Consultant pawn a tawiawm a, a hmun te pawh kha news lo chhuak ah phei chuan Government PR ah phei kha chuan a hmun laih tan tawh ang leh Saski ah vaibelcha 30.4 dah ang hialin sawi a ni tawh. Chuti taka hmalakna kal tawh anga awm tawh anga news ah pawh puan chhuah nih tawh lai khan vawiin ni ah kan han thlak leh thut hi chu a dik lo tawp a ni tih hi ka sawi leh duh a ni. A dawt leh ah kan sawi leh duh chu order kan chhuah vawiin ni ah order kan neih mek October ni 10 2025 ah Cluster College tur School of Social Science, Government Aizawl West College-ah, School of Humanities and Education, Government Aizawl College leh IASE-ah, School of Science, Government Zirtirtu Resident Science College-ah, School of Economic and Management, Government Hrangbana College-ah, School of Engineering Technology, Mizoram Engineering College-ah kan tih te hi tun kan University lunglei awm tur hian a keng zel dawn em tih ka zawt duh a. Vawiin nia heng hi order thar kan siam leh mai dawn nge dawn lo nge an hma khua tur te chumi tur atan chuan a college te pawh zirtirtu pawh an lo insiam rem a, Master degree zirtir tur doctorate degree nei rual te pawh kan dah a kan tih tawh laiin kan sawn darh leh chum chum dawn em mi niang? Vawiin hian thui zawk kan ram kal tur hi he rorelna hi kan ngaihtuah tur ni laiin hotute in sawi dan hi dikin ka hre lo a ni. Vawinia kan House ah a puluttute leh kan Minister thenkhat khan in sawi ni 17 November 2025 ah Cabinet meeting in kan ngaihtuah a in ti a. Cabinet meeting minute zawng zawng hi ka dil chhuak a, ni 17 thla 11 2025 hian subject 25 in ngaihtuah a, Mizoram State University Aizawl a dah tawh Lunglei Sunai in rel tel reng reng lo. Additional kan la rel ah in ti leh a. Additional pakhat hi tah hian hei minute a rawn lang a, chumi ah chuan. Pu Deputy Speaker, nichina ka sawi kha Draft ngaithla lo em Government ni aw? Mizoram Allocation of A Business. agenda chuan a awm lo a, a hnuah kan sawi a ni. Tin, Pu Pu Deputy Speaker, thu dik lo ka sawi ngai lo, kan sawi chiang a ni. Pu Pu Deputy Deputy Speaker. Speaker, Cabinet Secretary lo a A thu fual tlem in a rel ang chi te hi cabinet decision a ni dawn em mi? Minute ah pawh awm lo hi cabinet Pu decision a ni Deputy dawn em mi? Speaker, nakinah vote kan lak hunah thlan tih lo chuan min vote pui lo sila. Pu Deputy Speaker kha minute hnih dawn a kal tlat mai. Speaker, Khami tum khan agenda awm kan ti reng reng lo. Khami tumah khan kan sawi khawm a ni kan ti chauh a ni. Khami neih tum khanin banah Sawikhawmna kan nei kha Cabinet ah mi agenda pawh a ni kan ti reng reng lo nia. Cabinet in kan ngaihtuah ti nia. Pu Deputy Speaker kha min lo ti buai a, hun kha thu dun kan nih kha. Additional item ah pawh an sawi tel reng reng lo. A dawt leh ah chuan a khai thil dangah Cabinet hianin a. By circulation tal pawhin an pass a niang a, Chief Minister maybe November ni 20 ah a puang si a, khawnge November thla, December thla Cabinet by circulation kan en teng kha te kan deal leh a. La awm reng reng lo, January ah pawh awm reng reng lo. Kan hmuh chhun chu Assembly zawhna kan pek avangin, inhlauhthawn avang leh bill lo kal dawn avangin ni 12 February tun thla ah khan by circulation chu khan ti chauh a. Pu Deputy Speaker, hei hian ram zirna ram hnuk an ngaihtuah tlem zia. Politics a an hamthana tur chauh a he zirna an suasam dan hi a lang a ni. A dik tak chuan kan Pu chhim Deputy bial Speaker, tha lo Lunglei an tih mipuite. chuan rem ti lo ti sela nakin ah vote lak hun. Aw e a, Pu Muanpuia tih Rem ti awm lo tak a tih ni. lam kha kan sawi miah lo. Mitin hian kan ti awm tak kan ti. Ka thianpa nih kha. Pu Deputy Speaker. Rem tih leh tih loh hunah chuan kan san fel tak kan rawn ding mai ang. Lo lu helh em em suh u. Kan duh chu Chhimbial mipui hian an phu ang takin anmahni pualin University bil thar nei ve seng, Aizawl a hak tur tawk, sawta va hlui ringawt, section tlem te tih danglam hian Cluster of College zawng zawng te pawh tih danglam awm si lova kan dah hian a takin a function theih si lovanga kan ti mai a ni. Ka sawi leh duh chu Pu Deputy Speaker, hei ka ngaihtuahna lo kal awm chu kan Higher and Technical Education Minister hi mithiam kan nei a ni. Ka conviction leh a conviction inang lo awm a ni. Nikumah khan University bill put luh khan a ngaihtuahna a inpekna mithiam a nihna lang mang e ka ti a. Mithiamte thua ka hmang a, a tangkai a. House-ah member lungawi tawk lo February ni 28, 2025 pawh Lunglei lam mla te leh Champhai North mla te pawh a ko a office a kawm khawm a, lo theih lo thil a nih zia te a hrilh a. Lunglei lam lungawi lo tur pawh a hmunah va kal chilh ngat a, a huaisen mang e, ti tha mang e, conviction a fel mang e ka lo ti a ni. Mahse, khati khan a pass avangin Lungleiah chuan college pahnih chauh an nei a, a thei lo a tih te, airport hla avangin a thei lo, kan state in a thei lo a tih khan mi convince avangin kan kal tlang ta a, ka lawmpui a ni. Mahse, hetianga vawiin nia ni kum lawkah a chil per pawh a la ral hma a, a thei lo tih kha a super zawkin a ti lui a nih chuan kei chu He office a ka thu thei lo a ti tur a ni. Chu chu mithiam ram tana inpe tan chuan ngaihtuahna tih ngei ngei tur a ni. Vawiin nia amah lungawi taka pu lut leh ngai ni chuan khawnge principle, khawnge he ram education atana khawnge a ngaihtuahna ka ti a ni. Vawiinah hian no confidence a cabinet colleague ten an move a ni. A mak ang reng deuh chu he sorkar kalphung thar a nia. Nimin piah lawkah Sialkal Range Development Council Bill, Chief Minister House Leader Bill te kan ngaihtuah a, kan han pass thei lo te kha chu no confidence pakhat kha a nia. Amaherawhchu a chhan chu kan sawi lo ang. He sorkar hi kalphung thar mak tak a ni. Chu chu hei hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Pu Deputy Speaker ka zo tep a tawpna lamah chuan. Mizoram Education Reform Commission te kan din a, chung chuanin kan education that dan tur primary atanga university level thleng a ngaihtuah a, he thilah hian chhe te mai a rawn eih lo. Chu Education Reform Commission a member thenkhat te status kan en chuan, Zpm support em em Professor thenkhat te an rilru an la lutuk a ni, an chak ngawih ngawih a nih kha. Kan ram zirna an pawng sual an ti a ni. A va pawi em. Tin kan higher and technical officials te a hmuna field work a thawktu, ram tana tha ngaihtuahtu zawng zawng te an bypass nasa a, kal ngaihna hre lovin an siam a ni. Hei ringawt pawh hi a pawi em em a ni. Kan kal zel tur University hma han thlir ila, University hotu ber tur Chancellor kha Chief Minister a ni a, Pro Chancellor kha Education, Higher and Technical Education Minister a ni bawk si a. A bul kan han chen a, Directorate leh Secretariat nen kan han kal dawn ang a, vawiin niah hian Kalkawng hasa tam tak kan nei ang. Hei erawh he sorkar hi ka ngen duh. Hetianga kan ti ta rau rau a nih chuan chhan hrang hrang avang pawh ni seng rilru nghet, principle nghet neih tawh turin he sorkar hi ka ngen a ni. Chhimbial mipuite tana an kut an ben tawhna. Mizoram State University Lunglei hi sawn tawh lo turin intiam rawh se. Mnf Legislature Party leh i veilam a thu te hian kan thinlung hi kan lawmpui. Vawinia pawh kan pass pui dawn. Chutih rual chuan ka sawi leh duh chu heti mai maia amendment chauh a University dawng tur an ni lo, a thar hlak a dawng tur an ni. Aizawl mipuite hawi hai tur, kan thalaite rilru na tur te pawh hi dawn se, he ram hian University pahnih tal kan neihna tur te hi kalkawng zawk zawk se tha tur a nih lai a, vawiin nia in unauna tur aia inpawhdarhna tur, social media ah inbeih luih luihna tur vawiinah min siamsak hi a pawi ka ti a, hetiang ang hi tum tawh thin lo seng. Kan kalkawng tur he ram, he house awm takah hian principle mumal tak neiin nghet takin kal tlang ila, kan tih tawh, kan seh tawh chu nghet takin i seh tlang ang u. Chumi loh chuan he rorel khawla thu te hi miten fiamthu thaw nan min hmang ang a, vawiin nia kan thupa si naktuk an sut leh mai ang a ti ngaihtuahna min neih chuan he ram rorelna, hlutna, ropuina, democracy zahawmna hi a chhi ang tih ka hlau a ni. Pu Deputy Speaker ka lawm e. Pu Deputy Speaker, please. Aw, kan Opposition Leader khan Pu Muanpuia kha a ti awm tawk a ti ni. A tia, Pu Lalmuanpuia Punte hi mzp President ni tawh zawng zawng zingah tun thlengin corruption a hming hliau ve lo tih hi kan hriat dan a ni e. Amah pawh i ni e. Pu Robert an tih pawn enge lunglei hak tawk chu rawn ti a. Tawk kha kan inti ve ve vangin Pu Robert-a rawn tih dan chiah tawngkam kha ka rawn hmanpui a ni e. Aw, tunah kan House Leader.